ta tu chung chang hi zo ve ka duwa tu lai a thalai ten kan in ti muna sa hle maya mai chia te thlengin ta tu kan chuta vek maya thalai te influence tu te in ni angin again mu dan tin ta tu chung chang hi pathian thu ning tin nge soi ti ka zo du ni ole nie tu lai thang thar te hian ta tu chu thi kan in ti muna sa hle maya o ta tu chu chung chang zo na ron zo ta ni zo na thata ka ni kalome ka zo na chan chu keipon ta tu ka ne ya kumsom paruk mi ka ni lai ka chutani tuna ka fa pa hian ta tu chuta du ve ya khabdo nila kai mangi hian ka lo chu e sia chulo tu ro fril nuam ka ti chi lo wa khong in min soi fia sak te u ole how to pa han soi ma sa te che kai chuan ta tu chut hi bible in chiang takina soya chu wang chuan ring tu te tan ti lo tha ka ti ani chu chak te kan lo ta kin ka chan chin tlem ka lo soi ve lo konga keipo ka tlei rol chu hian ta tu chut ka chak em a chan chu kan chung ko kan re thei em awang hian kor tha po hak tur ka nei lowa chu wang chuan ka tak salang lai ka ban vela chuan ta tu chut ka duwa ma se ban pur lian lo tak cher ve tak ka ni wangin ta tu chut a moi don lo ka tia gym te ka kala ka infiama ti chuan ka ban ron len deuh nu chuan ta tu chut ka tum ta a ma se kanu na phal lo na sa hle maya khrem na min pe nge a kanu thu o in ka chuta lawa ma se tun nu a hian ka in chir lo khop mai tin martial art hi ka a chil ve thina martial art thiam tam tak hian ta tu an chu thina a chan chu kha ta tu khan hriam threi laka le taksa tina thei thil laka a vek an ti ani kha ta tu wang khan thlarau enge mot takina chenchilh an ti ani chu wang chuan ke ni pathian fa te hi chuan ti lo a tha ni Chizu de mare sei Bible Leviticus bungsom pakua khan in taksa in intial tur ni lo ti chiang takina Leviticus bungsom pakua changsom ni pariata khan aron soi thlave kani ram hoi a in thiam zol te chu pan su in taksa in zai tur ni lo ta tu hi chu tur ni lo ati ani ma se Bible tong kamin in taksa in intial tur ni lo ati chiang takina soi ni chu wang chuan hei hi soi zau vakemo soi fi avakemo nga in ka hrelo a soi fi chiang hle in ka hria tunai thang thar te hi chu chiang taka soi fi lo chuan an oi du si lowa a hril fi na pe kher hian ngai thin sam Bible kan chiarange he kan Bible le lina hi chuan in taksa in tial tur ni lo ati mai lom ta tu soina ni kher do na mi te po in ti thaya Leviticus chapter 19 verses 28 Do not cut your bodies for the dead or put the tattoo marks on yourself. I am the Lord. Put the tattoo marks on yourself. I am the Lord. Heta hian pathian nge in chiang takina soyani phut na nung khovela kan cheng to a ram hoi tir ko kan ti don nge Krista chukani tia rong bol tu tam takan to a chumi te nung zui thin ho chuan chin chian an nei thina chu chin chian na chu re theilo tura chin chi angai wangin ta tu an chu thina nangni ponin lo mu thina nga alumina ho hian an hnung lama arsilem an chu thina an beng hnung lama te hian khang kha felowin in lo ti ve pal hlawange u nau te u kha an bia ka tan khan an in hlan to an in submit to ti chin chi anani an ke hnung lama te an konga te an beng hnung lama te ti chuan an ban ding lama te nen asa he ro chu chi hrang hrang ani thaya zaruk songruk paruk po he bana te kea te beng hnunga te tho hian an chu ani chu wang chuan ke ni ring tu te nen chuan in zum na kan nei ve lo ani chu tai la engtin nge ni ang ti zona le thaya he thil hi setana tan kongka kan hon sakani ti chiang takin ka soi du ani I oi lo ani chuan ti chin ro engki ma hian fin thi ana vekani ma se voi khataron lu to chuan chuasan le che har satal tong chu wang chuan ti chin lo thabere tin thalai te hmang ina thin lungin ka soi ve du ani lalpan mal som ve cheu ro se
chibai vek ule ka ming chu Brahmai ania Christian chung kwa tanga seilian kani sangkha zakwa somret parukhan lalpa kauna ka chang to a mase ka ring du lo ani thalai dangte ang thawin kanun chu ka manga kanun chu sual nain ka mang chawa mase thi chu ka hlau thawani sual viau maila thi ero chu ka hlau hle ni ta chuan pathian fia ka tum ta a pathian yom tak takani chuan min zil hauro min voro ani lo point i otal chu min hriat tiro tin sangkha zakwa somriat parukuma chuan pathian ka fia chu pathian fia ka tumna chu kai chuan ka lo thengil to a mase pathian chu na thengil velo sangkha zakwa somriat pakukuma khan lalpan a o in min run betani lalpa chuan ka fapa min fi tumna kha ila hriam tin a o chu onem zaidam takania thum takania mangai nei na khatani chu o nge chuan kumthum nuwa om zia min run thiat tir ta ni ta chuan o pathian hi om tak takani hi tin ka hlau ta ni chuti lai chuan ram mangai na wangin sipaya ka tan lai ania main tong lama ka om lai ani malarian ka dam lo wak maya malaria fik chu ka thua ka lutin thathum chung lai chu mi a angin ka omani ti chuan sipai dam do ina en kol kania ta chuan ani lalpa o chu ka hriat ni ti chuan o pathian thil ti ni mo keima le pathian inkar ani hi tin dam doi te kai chun zum du talawa pathian hne na tong trai ngai dam dilin alama chuan karil ru ka peta a ti chuan keipo damlam ka pan chhauta a mase hun alo raya thalai ti taka kati ngai lo ti chin chakin sian pui thiam pakhat hne na ta tu ka chhuttira ka oma hian thalai te hne na ka cha du chu ti ve chin reng reng su thil thalo ti chin chak na hian har sat na min thlenani ti chuan ta tu chu ka oma ka chuta a kha hun lai khan ta tu chut na khol ala om ve lawa so kan ti mai a chut na bik hi a omani chutia ta tu ka chuta tang chuan ka risel thei to lo ma se ka chak em thungani engamo hian min chenchilh tlatani mi pasari ten min sul ron thina ka hnia ka soprep te hian nuam ka ti em a min khoi fu ve chang te poina nuam em thawani kha keima om kha ron chet lai chuan engma na ka hrengai lo ma se a chet to lo nuwa chuan na chu ka hre ve thawani tumkha chu Mandalay Fundamental Bible School ka zir lai hian weekend a in tin lu chuakin practical kan nei thina tumkha chu online kholama practical nei turin ba sin kan kala mai thila kan thendon hian athim tan to a zana mai thila khuwa kal takan phalo wangin kongsira thlama kan riaka ta chuan ruk mang pakhat hian keip te chu lo zenin thil ruga tuma ke chuan ka lo hrelo ka ha deu wangin kamutui em ani mase kha ruk mang ka kalo sobzal rang hi lo nia chu ruk mang chuan ka hlau lutuk min tharo ka ti to lawang ti na au chul maya ta chuan ka thang hara enga tinge ka tia mase keima lo khoi vekani ke chuan ka hemi alo kamutui em ani keima min chenchilh tu thil ti vek khani ama khop mai kabulami ti chuan enga tinge an tia ka hebik lo ka tia engtinge hriat lo thei khai man bet rengalom min ti ani tiang chuan keima hian min chenchilh tu hi om tlatani mase ka hrisel lo em ve thunga pumna ka nei tha thil ka ei lo pon ka pumana em rengani ti chuan kamang ang chuan pastor pakhat ka pan taringota ka om dan zong te ka hril hnu chuan nangma hian chenchilh tu che thlarau omani kan hno chuanga yang atia mase ni tam tak chung hno chua tumpo chuan a chuak thei ta reng lo maya tiang chuan thakhat don chu hno chua tuma a hlo cham zel ani anu chuan pastor chuan purbrang nangma nge in heng thil te nen hian in zum na kan nei to lo ka du to lo tia in poma i soi chuanga yani o min tia o le ka in pomang ka soi chu kang ka tia kala hereng chu mi jing chuan dor pakhata changka aya chudia ka elai chuan ka pum chunga thil enge mo hi tlan kol chiam maya khatia pastor min hno chu saknu le keima nge in ka du to lo heng thil te nen hian in zum na nei ka du to lo tia ka soi chu nu tang khan tiang chuan ka puma enge mo hi atlan kol wak mai ani enge ni ka khelo ka mu thei bok si lo ti chuan ka puma tang chuan a run kal chho zela a to pa ka luak chuak ta ni atira chuan ka thil ei sauce rong sen vel ka luak chuak tura ka nga ya
mà sẽ ni mi alo avar ve kaluak chu ka ni ama khop mai ti chuan chutia kalua chu nu le tharau sual min chu san nu chuan ka jang khain chakna thar mak tak ka nei ni chutatang chuan pumna po ka nei to ngai lo kanat na zong zong po abo ve ka ni khatia ka pumaron na to chuan altrupa yan ti dam do hi ka in chiu thina pumpui dam doi chu ni chia lo ma se ka puma ti mu ve ka na ka khelo ta thina ni ma se chu po chu mum ni ka in chiu lo chuan mum kha chau chuan min hne lo thina ni ma se tharau sual min chu san nu tang chuan eng tiang pon thil eila emo eng ma eila warei tak ka point eng tin ma ka pumana le ngai to lo ani ton ma chuan he ta tu tang hian tharau sual ron lu the ni ti ka ring lo ani karin lo wangin sian pui thiam pakhat ne na wa chutir chin kha kania ngai tu chiang lo ka wati chin na khan kai ma bok harasat na min khen ani khatia tharau sual ron che to chuan kanu le pa te po kanu le pa te angin ken to lo ka u le nau te po ka he to lo saltai takin kanun ka mangani chu wang chuan tun lai thalai te ka cha du cheu chu ti chin chak wang ringotin ta tu wa chutir ve reng reng su heng ta tu an man dam doi te hi mithi an halna wa patanga an siamania chu wang chuan tharau sual te nen hian in zom na an nei ani in lo chu to ni po in bi chiang chin ro enge mo tak bor som ruk na in nei nge yang i tak sa khoi lai emo in soi sel na ang chi te ani lo ve po in thin chiat na ang chi te enge mo tak chak lo ruk na riau i nei ka ring chuti anga i lo omani chuan arang lamin in lam let la pathian ne na in chirin ngai dam dil ro tun lai an war em color tattoo an ti te po hi in ang vek danglam na omlo satana le atir ko te tan kongka kan hon sakani voi khatan ron lu to chuan chuasan le chuan har sat to thin ila chulo ni chuan ti chin chak reng reng su serma hi amoi lo wania taksa in zia rang boi phei hi chu amoi lo le zualani sultan kongkai hon sakani boxi ma se ilo chu to ni point pathian hne na in lam le dro pathian fa te chuan kan ti ve tur ni lawa pathian ngei po in bible thiang hlima asoi kha chu wang chuan heng te hi ring tu te tan chuan kan ti ve tur ni lo tuna chuan lalpan akhonga ina min chan tir to a lalpa rong bolin kho rang ranga ka kal thina tharau sual po in min ti boi le to lo ma se ka ta tu ro om reng to don ani rong bol tu ber mai ka oma ta tu ka neya amoi lo khop mai ka rong bol na po hian tiang ang hi tam tak mu turan omani Tatoo an chuta wanga tharau sual in ti boi tak hi soidon chuan tam tak oma apoi mo ber chu a thalo lama hi chuan kan ti chin chak na hi in sum ngamila pathian thulam tongtai na le bible chiar lam hi ti chini chak zo kang u chu tharau rul ru tak satan mal som kan don na tur zo kani lalpan mal som vek cheu ro se amen